lo ni mai tak chu a ani chuan nangin ma hruai ro han ti zui ngal zatin lal ina chuang kai ma saturin chal hranga chu a han hnon zui ngal zaya chal hranga poin ma hruai ve mai bokin lal ina chuan an chuang kai zui ta Thawnthu Lawrkhawm subscriber zong te kar thar chi bai le vek ule tun kar hun chung zongai thil ti na kong tin renga tluang tak le tha takain ti theinan te hun hlim om takin man theu theinan du sakna sang wer ka hlan veka cheu khonga in he channel hi lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakla like le comment te min lo nu chi asakin kan video te min lo share pui le turin in khonga ina karon di le Bawkpui Mikawl Bung somna Ziaktu Sangtea Renthlei chutia lalin chung an lut mek lai chu lal thang dura chuan lo chhawnin hei chal hrang ate thian dun po an ron langa lom Pasaltha chhun kunga hi an ron thleng ve lova ani kha an liam khan a che an lati khor riau maya a che man hmo theilo te po niange lo ngai chang riang u khai bila chala lo thuro u a han ti zuya chal hrang ate thian dun po chuan thut mun rem zui ve ngalin an thut fela tanga reivak lova chuan Pasaltha chhun kunga po lal ina chuan ron lut zui ve ta thuaya chutia Pasaltha le wal upa te an kim tak nuwa chuan lal thang lura chuan kan ko kim ta via ve zanina kan hanin ko khom chan chu engdang wanga ni lova kan tlang wal te le kan upa te poin in lo ngai tu thleng pha ve nge in karinga pher pui khuwa te kha boina chok chuak zonga che thom ma satuan ni zia kan hreveka an wal upa hi alin nunna a han chan ta po an thiam lo ma sak wanga ni ti po kan hre theu mai chuti rual chuan pher pui lam hian ngoyan chu hlen ngotin ka ring lo tlata kha chala le bilate soimang khan an zinga pakhat kha chu kholam pan turin an chhuah ti thu kha an soya an khowal upathi thu po an dong song zui ngei tura nga yila an wal upa thi na phuba la turin an ron thok chuak ngein karing ani eng angin nge kan lowin ve nanga chet kan lo la kang le kan wal upa le Pasaltha te ba ka upa ho po khan in ngai dan han soi te u hetiang ni khuwa hi zong film khur ma sak hi himna ani fo thina nia han ti char charin lal thang luran thu han kam keu zo chuan upaka pachuron tong chuak ma saberin lalpa ka soitum tak ka soi ma in kan Pasaltha tuai tir pahni chala le bila chunga hian lom thu ka han soi ma sateang ami mal taka lom thu soina hun po kala nei velova ka fanu le lal fanu himdam taka min ron thlen saka wangin ka lom khop mai Bawkpui khotana thlamuan pui tlak ni zel turin ka han cha ve ngal ngot bok cheu tin kan lalpa thu han soi chungchanga kha chuan hei wal upa man thiawa ba ka Pasaltha chhun kunga ten oma an ni hi ngai tuana fim mang thiam le ruam man na siam thiam an ni a atak ngei po in chu kan mu fo to ani an ni hi an ruam man na han siam sela chu karing tok via ve aron te chuan upadang te po chuan an lu bungat ngat hloma heti la hian lian bila chuan chal hranga nak nema alu kom sek thunga achan po khatia upaka pan Pasaltha tia han chal tamai khan lian bila chu atilom ria waloni tumain Pasaltha ti inan mingan la chal ngai lova chutia lal ina meu Pasaltha tia chalan han hlo chu lom viau na om po ani verenga chuti rualin chal hranga ero engtin te waka om ve lem lo lian bilan han kom sek po chu ale hoi ei ilo upaka pan chuti anga tongkama han nei ta ka chuan wal upa man thiawa chuan hei kan Pasaltha phan chang hian min ron mit mei sia atong chuak zoka ka han tang mai aniang chu ni kan lalpa soyang khan pher pui lam hian an wal upa hi lan chana wangin ngoyan chu hlen hawinarin om lova chuti rualin keini lamtan pher pui khuwa chu walu chu lo ang u kan ti ani lo chuan chuti taka hanin buat sayamo
lo in rin lok chiam thei ani lo na la ya oma ral veng uluk zokin in daila tin khotlang mi puite po an omna le an chu awa na hmuna pianga film khur turin hrilila tlangwal ho point an teiwa na apianga an mit le beng len uluk sela chu kan ti thei ani ri main ka hria a han ti chuan wal upa man thiawa soyang bak chu chet lo la ka lo in ral rin lok chiam dana om lo boka upa ho chuan wal upa man thiawa chu an thlop ani ti hriat takin an lo bungat ngat mai lal thang lur chuan ni e wal upa man thiawa soyang bak kha chu han ti le chuan tan te chiam om lo ni in alange engpo ni se zantin ral veng in daila tin mi puite po film khur turin in chaila chu mai baka tlangwal ho zong in enge molo thleng thut pala po an ral thuam chu ngal mai thei turin zolbuk lama an hriam te chuan kai pui vek ro se ti inaron nem het zui ve ta boka chu tianga lalin thu mor han bok fel nu chuan chal hrang ate ho chu lal ina tangin an trin zui ta zolbuk laman pan zui le ta ni zandanga po an ti thin ang thovin zolbuk an chuan kai nuwa chuan khoya ma chuak zui lovin zolbuk karon chuang kai then om hnai vaya mi pa ho ti ti ko tlang a chuan an tak zui le vo to mai chumi zan chuan Bawkpui pati ti thiama an soi pa upalam samtuak war that to pusel thanga po zolbuk a chuang kai zinga chuan rontel ve in ani hi pati ti thiam soi in ang renga po athu soi ngai nom bik ria wania chumi zan phei chuan a phok chuain rol tharan ni laya an khonu thloi zin an tum chung chang soin Bawkpui khuwa kan kai tir khan pem thar nu thloi kan nei hlau maya anu le pa tar to ang reng tak le afa pa thang thleng kam rual vel ne na khosa mai kha an ni a tuna phei chuan min pem san le dai to nge chu nu thloi chu nu lian ngiak muak ti tuai nal pur mai hi ani a nu thloi ti taka enge mokong zong taka mi pamit la tur zong han kho sakha athiam ve de ubok la taka ke ni rol thar nu la la rim thangam chi alo te khan len lu na atan ber kan manga tap chaka lakai chunga han thu te kha athu thadu lo luye moti mai turin mal tumbung lang voi thut chang te kha nei fo maya chu chuan rol thar thaza ati chuak lat mai peka ka thian pa nen in thurualin zan kha chu zen kan tum ta lom zan mut re vek nuwa an in veng mong lama mi chu kan pan thla a kan tum dan chuan ka lut ma sa anga ka thian pa chu ka chhuah nuwa ron lut venga kan ti tur ang chu kan vati mayang chu ti ril ru pu kan ni nu thloi ani wang hrimin kan va zuam po ni lovin an ina kan len changa athu du da thin riau le ami zia mi palem thiam zet kha kan zuam ani deuh berang chu kan tumang nge in an in chu kan thleng thlata le thom dim takin in chunga chuan ka luta soi to ang khan anu le pa kum upalam an ni a in le lo han tuai num tur po mi pa po an om lem lo wangin chuat laya an nu fa in an mu mai thin ti ka shelok sa veka an mut na zon chu thim thama pan hnai hriau hriawin a rizai sin lai chu ka hlima kamu zui ve ta mak maya a fu do ne ti in rol thar ton hriat la nei lo ti taka lunga phungal dup mai nuai lam po thangul khau tha ang tang ani ngal to mai renga chutia kamut ve tak nuwa chuan a om bor ka han dap ngal chata ma se a om bor khoi ka tum lai tak chu kut pakhat hian na lo hup tlat mai ani chu a fapa kha ni ringin a kut chu da son mai ka han tuma ma se alu tan kho tlat mai ba ka a kut pha chu alian riau maya ka han dap chiang dewa a kut chu a mul deuh thup mai le ngal rin dan ka nei thiam ngal mai bok kan tum ang chi atum ve tu emo in min thlen khalani ti ka hre thiam ngal mai beng chen chi ani lova a tua po ni se kut min thlak emo min ti buai tur zong in che ta thongam bik don lo ti ka hre chianga tu nge ani po ka hriat lo nen chuan nu thloi om bor khoi tu ni chu kan in chu tarep parep mai ni chu
a hnuai zawka kan kut dah tum ve sia kan kut le kut chu in manin kanin elton ngonga a tuama ma tlom bik ni kan tum lo nuthloi om bor cha thatep top nena damlai pial ral chen tura in ngai to lain thlan sa phul kain ngoi rengin kanwa in suala ni bere nuthloi ina min lo thlen khal tu chuan tharuya nga in ka kuta han elte reng chu ari thot zia maya kan han in el rei tak nu dewa phei chuan ka chana chaw zo ka thapui thoin ka kut zung tang chuwa el ngek tamaya chu tingot chuana dik don hau lo ti ka ria ani ina du mulaya tlom san ngot bik chu ka du bik hau lo chu wang chuan ti dan dang ka ngai tu ta a voi khat ka kutaron man le chi a chu ring zet hian analutuk ti in ka han au ngek mai ni kha chu vele khumpui lama mu anu le pa chu an ron hara tunge ni an ron ti zui ngal tamai si ke chu rang takin ka thowa ka tlan chuak ngala ka thian pa pona min lo ngak tu po chu min zui tura avin zolbuk lampanin kan tlan zui ngal nala kan nung lama kong khar ron in hong ri le man mo takaron chuak thom ni om tak po chu hremaila kan ngai sak zui to lo zolbuk kan thlen nuwa chuan kan mut mun lampanin kan mu zui ngal maka kan muta tanga reivak lova chuan kan khotlang wal zinga phan chang de uber wal upa ai pu akum thula ma po upa jok chu zolbuk chunga aron lut ve ta chat mai ni chu aron thok lu hak dana a ha ani ti a hriat reng maya aron tlan che chak ve viau ni ngei turani ka thian pa nen chuan ha hle maila thok po thongam lovin kan mungoi renga atu khowar nuwa chu nu thloi pa chuan zan lama a fanu zen tuman om thulal hena a thlen tak nge a ma se tu ti ber nge hriat lo wangin han bo zui vak dana lo thung eng tinemo keima ni kan ni ti lo hre thei hlau sela chuan kholai len po chak lo roi khopina za thlak don ani ti a chiang reng maya khata tang khachuan khatianga che tho khawoi khat ma kan tum zui to lo tin an rol thar chuala ya an che dana han soi chu zolbuk chunga mi te chu an nui ham mai chumi hnuwa po ti danga pakayin saka chungchang te ram huai chungchang te in dole in run ming thang deu te soi ka in leng hon ar khuan thleng rokin an ti zuya chal hrang ale lian bila poin an ti chungun taka lo ngai thlain puselan zolbu ka lo chuang kai ve chu an loma atla a ti chu ngai no man tin an mit khap na chang po an hrelo lek chuani e leng hon ar han khuan ta ka chuan tlangwal nula rima chuak te po ron ho khom trakin zolbu ka ron chuang kai pa ho po chu an trin zui ve ta a chumi zan chuan wal upa man thia wa chuan lal in atanga an thuron hon chu tlangwal ho hne na puang zarin lal in lama an thu soi tlangwal ho win an han hria tur om chin chu a soi kim thavieu mai chumi zan atang chuan ral veng po in da tan ngalin atuk zan lama tang phei chuan zolbu ka an hriam te chuan kai pui vek turin an in cha lok dia mani atuk khuwa alovara lal thang lura soi to ang nge in chumi ni chuan ran lukim khong tluin sai thang lian ni le do thiang I thla hual na ni pa fomin chal hranga te thian dunin pher pui ho chi bunan ron hle chu milu anga song bolin an lam zui ta mup maya lam hla tham de vemo rit saklu tuk tur chi ani chuan milu hi hon kher lovin an chi buvunemo an bengemo an hle saka chu milu aya an hon mai thina milu ang thowa chiara ni thin chumi ni po chuan milu pa ngai tak anga chei bolin tlai dang anga chuan zan ria chum hun vela ni to ang tia chuan Bawkpui mi pui te chuan ruayan the zui ta mupa ran lukim khong tluar ruai the an ni boka salama an hniang hnara sa changtlem bik le phang bik po om lovin puar el evin ruayan thea ruai the zo masa nula tlangwal te chu kot chhuah lungdo lama chuang kai zuin kot chhuah lungdo zona chuan leng rualan fuan khom hi ani bera
nitla tur eng no su chu thlerin an rizui lai mai ani chutia nula tlang walte kot chhuah lungdo lama an riek mup lai chuan chal hrang ate thian dun po lungdo lama ron chuang kai ve in an ni thian dun zong a om nem le tong sin lam nok zonga chet la thiam lo ti taka nula kalpui po nei lem lo chuan an pahnin an ron inzui ve naka lungdo an ron chuan kai hnuah chuan midang ngai sak zui lem lovin lungdo sir lam deuh thei chhol buk hnuaiah chuan thut hmun an han rem ve ngota reipo an la thu man lo tia chuan uchal ubil kan lo thu ve don ti thoman hriata wangin chal hranga te thian dun chu an hoi rual thota an mani ron au tu chu an rin le be sei lo lam da yan ni lalfanu sai thang lian ni le do thiang I khani in lian bila chuan in lo thut ve du thu niang chu alo ti let ve thuaya sai thang lian ni le a thian nu chu ron kal na in chal hranga sir ding lama chuan an ron thu zui ve ta a chutia an khotlei rol le nula po tiamin a ai mel tha soi tur om lo chutakara lalfanu le ngal abula aron thuta chat chu chal hranga chuan tong ngai na po a hrelo a ke zong puin le chu apir ringot maya sai thang lian ni chuan oi uchala chu ilung oi lo deve moni midang ngai nei nge ke ni hi kan lo thu ve ngota mi thut na tur kan lo lu khala niang a ti in han nui zui hara chal hranga chuan lung oi te reng mai Bawkpui te rol mel tha chu ta ma lalfanu le ngal bula thut te chu tu nge hlim lo theyang le lim lua ta soi tur kan hai cham zo kan ni he aron ti mam vei thlapa chal hranga tongkam han chep fu chho vel lu tuk chu lian bila chuan lo la fu in e hiao chal hranga chu tongkam I wa chep chuak fu ve mole kha lalfanu nen khana me te po inin me viau khamole enge moti konga soirem mai dante omlom ni aron ti le phong to chal hranga zak chuan lian bila nak ne ma chuan han tham chota lian bila na ti chu ang zokin o nga nge khatia min tham wak ngot chule ani le lalfanu chu I du lo ti na em ni a aya thazo ki mu em ni ala ron ti tak deu chu lalfanu sai thang lian ni chuan lo la fuin ani ngote tiro ubil uchala hian dem fiam tak ngial po adu lo wani hi tu emokan khonula mel tha du dewane niang aron ti vele ta si chal hranga chu atal ok lak lo a lalfanu sai thang lian ni chu adu lo bik der si lo ma se lian bila tong kam ron chak chhuah chuan a phi oka enge mot taka soi ve lo chuan lalfanu sai thang lian ni chu adu lo ti na ani mai dona alan ta ka wangin du e a min dem fiam vengot po ke ni yang te tan chuan lom lu ta wanga kan thlang oya lum pui vut tham khuan yang chu aron ti vele a an vai chuan an nui ta ham mai lalfanu sai thang lian ni hian engril ru nge chal hranga chunga a putti hre thiam tur khopin an ni thian dun hian ton hriat an la nei lova ma se min holo tu na chu hriat thiam lo thei ani lo a zei lo ber tan po holo tu hi chu an hriat thei mai zel lalfanu sai thang lian ni po in chal hranga chu a hobik lovani ti a hriat reng maya a mai ro chu tiang lam hoi zonga in kom zui lovin fiam thu thoin an nui zui dar renga kola nia liam hnu chuan in lampanin phei khai zang takin an trin zui ve ta ni hetianga Bawkpui khuaten lim taka hunan man mek lai hian pherpui kho buan chak doshima po khana thei angin pherpui kholama pan ve zela a chon puar ti hrol he khuam mai chu na ti e mawangin voi tam taka chol pui to nge chuti chung chuan an khuwa pherpuya chuan kai lo chuan konglaka ram hnuaya tu ma hriat lovin a thianga arruang po troi ral mai dona ni ti a hre ve tlata chuwang chuan in ti pau khau lui ve zelin pherpui khuwa po a hnai ve hret zele a chon liam la chu en kol mu mal lova ni pum lum thak ram hnuaya a chet tlat pui to wangin naya la truam to mai bok nen
ral khata tangin pherpui khuwa chu mu thei to ma se pherpui kho thlenga kal chu atan thil hu phur om takani tha hrui nga mi ni hlau lo phei sela chuan khong laka a chaw der to hialin a rin om hetia an kho buan chakin chaw hne pa an khuwa pan mek la hian pherpui kholama thung chuan pherpui lal pa chunga le au pa te chu lal ina thu khomin an ti ti mam mama an hnung liam ta maya khan mi khualin an khuwa an ron chuang kaya chung mi khual te chuan an kho buan chak do hrima te tlang fangin an pal tlang to khuwa an ni thu le pherpui kho buan chak ma atang theile ding zo an om lo thu an lo soi to bok nen chuminia lal ina an ti ti po chuan an kho buan chak do hrima le wal upa funglian howazin chuak te chanchin lam ngot chu soi zuin lal pa chunga chuan kan kho buan chak do hrima zong lu sei kuwa hian a hne thei tlang wal an om po in ka ring love man kuma mei thai nem kungi in natlang an sak tum te khan in bang le chuat zong zong dai tur kha voi khata ma waron pu ho the ania ani anga tha hrui nga hi kala mungai lo tuna po an ron ho ma nga lu sei khuwa an fan china ne tu an om lo thu an ron hon nge in ka ring ani tin vai bel pak khuluai luai chungin a han hoi kwal vul vula lal pa chunga hi a khomi le sa te tan chuan lal thang reng takani nalaya oma a khomi le sa te hi a chuang thiama tin an thlawang hawatin a veriau boka an lalpa berina chuang hle ani ti a han hriat china khan a pasal tha te mai baka tuna an buan chak tlang fanga chuak mek do hrima po telin an lalpa ina chuan na ti zual tura che than la kha an chak ta riau thina lalina chuan le atong chan ni te chu tu poin an chak thewa chu tiang ril ru pu tura a khotlang wal te a fui thiam wang te po chu ani ma na pherpui khuwa hian kho thenom te nena anin kara po buaina an chok chuak fowa an lalpa in an thlawanga haule nge dona ni ti hrelok sa an ni thin bok ngen dikvak lo le ver ther chu adeu poin khodang laka che dan tho changa om fo mai pasal thane nga khuwa an lo ni vele zel bok nen an kho thenom hnai waya an mani han el phadeu tak ngial po om lovin an vok lal le na ni deu bermai chu tiang chu an khodin hun le ril ru suk the ka ni wangin an khowal upa anaw te pathum an thi fai phiar thu an hriat huna engtin tak lo dong songang mole nin vanlai zol kalpelin zanria chum hun hnai ruai to tia chuan pherpui buan chak do hrima chu tiangrin om tlet tlot holin a chuan puar tuam cha luk chungle arap ngam manglovani ti hriat zeta bai sui chungin khuwa aron lut meka a maidang dul le a hero year worte chuan liam na taka tuarani ti ati chiang sareng mai chu tiang chuan kho chung ron lutin lal in laman ron pan chho zela lal ina chuan abo aron bokwak lutin chu tiang chau mel lutuk le liam na taka tuarani ti hriat zet maya an kho buan chak do hrima ron wak lutan han hu chu pherpui lal le upa te chu an phok hra mai hlom lal pa chunga chuan e khai rima engti zia nge ni ngai le khoya nge wal upa funglian na le midang ho an om to sualin tok tamayem ni tia lo chon ngal thuain do rima chuan lal pa chunga zo na po chu chang ta lo chuan lalpa khongai takin tuimin han pe masa teu kadang aro e mai thil dang han soi thei po ka ni ri lo ron ti tham chalin lalpa chunga chuan tlang aupa zufang tuitling kha han tul thuai te tuisik ngot ai chuan dang ro hnon zokang ron tin tlang aupa chuan zufang tuitling chu a han thli chuak thuaya do hrima chu han tul zuin do hrima chuan tui hal ti hriat tak hian alo lem recall khol mai chumi nuwa chuan thut hun han siam remin lalpa kan tumle be se hau lo thil kan tong ani valupa funglian ale midang chuan thi fai vek keiro hei ka chona hian hliam ka tuara adam kho chuaka karon trang hlawani hi an ruala thi ve tura tran lo kho ka tumlai takin ngai tuana dang ka puwa
kholama chin chang thlen tu tur tal kan omlo chuan a dik don lo ti hre chuakin karon in sa seng thei hra mani a han ti chuan lalpa chunga chuan enge ni thilom zia chu chiang zokin han soi thuaite alo ti le ngal wata chuta chuan do hrima chuan an thil ton chu soi zui zar zarin thu dik thlap ple thil ni dan dik taka soi vek chuan thila fu lo thei don ani ti hria in Bawkpui khuwa kan han chuang kai kha khodanga kan tiang bokin zana zolbu ka kanin buana tuma ka ma ading zo an om tak lowa chuan thate te in buan po kan du tok ta khania ma se khatia khwalwal laka an han tlom ngot mai kha Bawkpui ho chuan an lo tur thiam lo na samai chu lo ni in an khuwa kan chhuah san hnuah min ron zuya zana kan in ring lo lai min ron nang chingin silai ne na ron che chhuwa kan ni a kan tan chet ngai na om lo valupa fungliana le midang chu chet po tho ve man lovin an kap tlu ngala keero ka in sa seng mana wangin min ron zuya pakhat chuman fuin la fe a ka vora ma se pakhat jok chuan ka chon pura min ron sa sak mana chuti chung chuan min ron man bet tu chu aring ka thuai tlia sak zui ta thowa ma se min ron be tu te kha an tam e ma wangle khuwa aron chuan kai nge ngaya ka hria ta wangin karon in sa seng zui ta ni a han ti chuan an lalpa pa chunga chu ading zui uai to mai enge mo chena ve ngut kut nu chuan valupa funglian le midang chu an thi ti chiang mo ti a han zot non le kherin do shima chuan lalpa in sideu tho thu kan ni hloma silai mu in ron den fu dan po kha ka mu chiang khop mai khatianga chianga silai mu in a den fu chuan tu tan ma dam kho chu a chi ni lowang a han ti zui le a thu tak shula do ta han zep tel zau chuan omzia anei thui don hle ani ti hriat tak hian lalpa chunga chuan ka wal upa le tlangwal te thi sen hi a thlon in a luang tur ani lo a han ti zui muta han ngoi zui wangin chumi hnuwa chuan tlang aupa zan ina ka kho Pasaltha zong lal in ron chuang kai hlom ro se lo hril kwa lang che rima nangpo inin lama hola I hliam te khazuk en kol te khai kholama chin chang thlen turin I ron thleng thei lawa alom om hle mai han ti zuin do rima po chu an in lampan turin lal ina tangina chuak zui ve ta ni soilan to angin pherpui khuwa hi Pasalthanga khuwa an ni a Pasaltha tia chhal ngam thiau po kutzung tang thlia ka chiar thaman ni a chung zinga rau po chuan Pasaltha char chhuna rongera do vunga le zaki la te chu alang sar zual ni in heng mi pali tengat phei hi chu lang thang hat khopa Pasaltha ming tha te ve kan ni nge zan huna lo thlenga lalpa chunga ina chuang kai tura atiangin chumi zan chuan pherpui Pasaltha zong chu lal in lama chuang kain upa hopo an ko kim khop mai lal ina an chuan kai kim hnu chuan lalpa pa chunga chuan kan kim khata ni ina lange heile zan ina kan in ko khom chan chu engdang wanga ni lova voin lama khan kan khobuan chak do rima khuwa aron chuang kai nul maya valupa funglian howatlang fanga jin chuwa kan nia khotam taka ne na changin aron holamin Bawkpui khuwa aron chuang kaya chuta po chuan do rima ma ading thei tuma an omlo wangin khuwa chu thate te in aron chhuah san maya ma se an mani kho chung ge yatlom zok an han tang chu Bawkpui ho chuan pom thiam lovin do rima te hovin khuwa an chhuah san hnuwa an zuya kong laka valupa fungliana po tiamin mi palila yan kap hluma do rima po hliam pui tuarin khuwa aron thleng thei hra mani kan tlangwal tele kan valupa fungliana thi sen luang hi kan en liam mai theilowa chuwang chuan eng angin nge kan khomi le sa te thi sen luang hi kan thung rulang le ron ti zuin Pasaltha char chhuna chu aron ding zui ve ngal chata lalpa kan thu hriat chuan min va thongin laya vatina em ve o
valupa funglian po in nun na chan ve amo chuti ani zongin kut kuang ku athu mai thei kan ni love Bawkpui khuwa chu naktu ka panila an phu tok ange yawa thungrul ngal mai ania ka du ni thinrim oki bung vet votaron ti zui ngalin athu soi chu lalpa chung ange po in a thlo pani ti hriat takin alua buve ngat mai bok midang thumu mal soi zuian om talo boka lalpa chunga chuan Pasaltha char chuna soyang khan naktu ka hian pherpui khotlang wal zongin Bawkpui khuwa in pananga an khuwa chu valu chuin kan khomi le sa te thi sen phu balak na ni don awangin in lungdam na khop nge in wa cheyang cheu ati zui ta ka chuan tuma in engma soi boi lovin lal in chuan chhuah san zui vele ta ni atu khuwa alovara zan lamalal ina an thutluk na angin pherpui tlangwal zong chu tuk thuan ei khama kot chhuah lampanin an chhuah khom ngal ruya kot chhuah lungdo an chuan kai kim hnu chuan Bawkpui kholampan chuan an chuak zui ta a ming that le choi moi le ngai san ni du luata wang hian boina chok chuak tu le thenom khoveng kara po in hmu thiam lo na athleng fo thina pherpui kho buan chak do hima chakna ma chuana pherpui khuwa in thang that hloan tum luata boina lian zo ka chuak don tange nge ni inalang Bawkpui kholama thung chuan eng tiangin nge pherpui ho chu an ron chet chuanga Bawkpui kholam panin an ron thok chuak ang nge chuak lowang ron thok chuak don ta se eng ti khuna nge ni ang ti hriat the ni lo wangin mitin mai chu an mani to ka an film khur thewa chuti rualin film khur ti awanga khochung lama tom rengot theini chuang bik hek lo le ni danga po an ti thin ang thovin then khat lo lam thi thlai chuang ka in nu ho le nu la te po o len hun chunga thing tuin che khol man nge tumin tanan la ve sau boka do hima te kuta tanga lalfanu saite ile do thiang ite an lak let ni tanga ninga zeta liam nu achuan chal hranga po lo lam bu thi thlai turin lo lama liam zui ve ta khania hemini hian lian bila chuan an in lam thom that ve du wangin lo lama chuang kai ve ta lo thung apa silaya ro chun nen fe kong zoin chal hranga chu aliam zui thau thawa atum dan tak chuan lo lam han thli thlai thuaka chumi hnuwa an lo ral muala kai pheya chu tianga ho tum chuani o len lai ni wangin lo lama chuang kai po an tam lem lova lo lam po a re rui mai lo thlen thlak nu chuan an lo chu a han fang kwal thuaka mangbu lo vui tan mek te chu pit rualin a vui ma sa tlanin an thlok ri ham renga mim sirikut nu pa vaw mau rop chunga in serial lo fudun te po chal hranga chevelan mu rualin vaw chung ril jok lampanin an thlok ri phura bu vui tan tir min hui hiang mai kara pheng phelep nu pa in zuian han thlok riel han mu meu chuan chal hranga po angai ber po hresi lovin alunga leng wang thei hial mai lo fang zo thlam lampana kal lai te chuan a fai fuk ve hlara khuanu hian mi hring te nuna lunglen na le kho har veng na te hi hring nun tikal kim tura aduan tel ve te an nia pasan thapui melbum ro le hei chu alung leng ve ngai hau lowang kho har ti tong kam po hi a hre ve do ne moni ti tur khopa ro thap nia lang te po hian kho har le lunglen veng chang an lo nei ve tho mai lo ni heng te hi hring nun ti hlu zual tu kan chen pui kan u le nau te mai ba ka kop pui te ne na min sui khoma khotlang le ram thlenga lang sar si lo lama min thui khom tu alo ni ve ta reng mai Bawkpui kho Pasaltha tuai tir apa zirtir na le fuina atang renga rilu nem le duap kai zong ril ru pungai hau ulo tur nia lang po wangpui lunglen kho thiang fai wang nuaya ma nia lo han fan meu chuan alunga leng ve wang mai ani